Awle, tunah hian rei lo te Evi chungchang, Evi chanchin kan sawi dawn a. Helai Pathian thu hi i lo ngaithla lawk ang. Genesis bung hnih chang 22 thu hi, Mipa nak ruh a lak atang chuan Lalpa Pathian chuan hmeichhia a siam a, mipa hnenah chuan a rawn hruai ve a. Kha kha Evi chungchang a ni a. Vawiina kan sawi tum chu, tun tuma kan sawi tum chu Evi danglam bikna kha a ni. Evi danglam bikna hi ngaihtuah ngai ang. Evi khan danglam bikna, Pathianin a siam danah khan danglam bikna chi hnih a nei a. Pakhat chu hmeichhia zawng zawnga piang hmasa ber, hmeichhe hmasa ber a nihna kha a ni a. Pakhat leh chu nak ru atanga lak chhuah a nihna kha a ni. Tuna tungchhoa mihring kal ho zawng zawng te hi khawvela mihring awm zawng zawng te hi nu hrin vek kan ni ta a. Evi erawh chu khang tiang ni lovin Pathianin special taka Adama nak ru atanga a siam chhuah kha a ni. Chu chu a danglam bikna chi hnihna chu a pahnihna chu a ni a. Chuan a siam chhan chu A pasal Adama kawppui amah puitu atan a ni. Evi leh Adama te Pathianin Eden huana dah chhan kha chu huan chu enkawl a veng him turin Pathianin a dah a ni. Chu chu Pathian dah chhan tak mai kha a ni a, tichuanin Adama Pathianin a siam a, mahse amah maia awm kha a khawhar dawn em mai a ti a, tha ti lova a kawppui tur awm ang hmeichhia a siam sak a, chu chu Evi kha a ni a. Chu chu Evi kha danglam bik em em na a nei a, khawvel nu zawng zawng aiin danglam bikna, special na, a nei nei nichin a kan sawi tawng kha a ni. Amaherawh chu Pathianin a siam danglam bikna amah a neih chu a tha zawngin a hmang ta lo va, Pathian duhzawng tih nan hmang lovin kha a special na kha sualin Hmanrua a rawn hmang ta, Setanan a rawn thlem ta chat mai a, he khawvelah sual a rawn luh nan a rawn hmang ta kha ni. Chu chu a pawi em em a. Tichuan Pathian thu kan sawi a, sual bul kan sawi apiangin Evi chanchin hi a tha lo zawngin kan sawi ta hi pawi em em a ni. Chu chu Pathian siam chhan kha a ni lo a, marawh chu a special na kha a dik lo zawng hman vang kha a ni. Vawiinah pawh hianin, tun tumah pawh hianin Nangmah khanin Pathianin danglam bikna a pe che a ni. Engzah nge tih chu kan hre lo. Mi zawng zawng hi kan anang vek lo, kan hmel lan dan te, kan thiam dan, kan fin dan, sum kan zawn dan te, kan theihna kan finna in ang vek lo va. Kawng thenkhatah chuan kan thian te, kan thianawm te, kan rualpui te, kan rawngbawlpui te hi kan tluk lo ni hian kan inhre thin a. Mahse, Pathianin nangmah khan danglam bikna a pe tlat che a. Kha i thian i rawngbawlpui i unau i hmuh reng, i hnathawhpui ina a nei loh danglam bikna Pathianin a pe che ni. Chu chu i hriat a ngai a. Chu tak mai chu Pathianin a duh zawng tih nan hmang turin a duh che ni. Mi tam tak chuan Pathianin a talent a pek, danglam bikna a pek zai thiamna te, hmingthanna te, sum hmuh theihna te, felna te, khang te kha Pathian nana hmang loin sual a tluk luh nan an lo hmang thin a, a pawi em em a. Nang teh Pathian ina a pek che danglam bikna special na riau kha han ngaihtuah la, chu chu Pathian tana hmang turin vawiin hian kan sawm duh che ni. Evi khanin a ni lo zawngin a hmang a, he khawvela sual luh nan a lo awm phah ta kha a pawi em em a. Vawiin erawh chuan keini erawh chuanin Pathian ina special na riau min pek, mi nei ang nei lo Pathian ina a bika min pek kha Pathian tana a ropui nana hmang turin, a rawngbâwl nana hmang chhuak ve turin, amah hriat reng nana hmang zawk turin kan insawm duh a ni. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.